Pasal cha shang kima bungkwana khwa an lut chu mi buite chuan an lo hmu du em maya nula te phei chuan shang ate thian ho chu an enjoy wong shang ate chuan lal in chon pan ding nala mi pui alo hmu to piang mai te chuan an hnunga an zui ve nga zel poka lal in an thlenga lal ngur khu male a upa te chuan leika tlang sang atangin an lo thlir thapa lal pa chuan pasal tha te u leika puya hian lo chho ngal te u pangdam takle hlotling taka khwa in ron lut le thei hi ka chuang cheu in kalo lo ma cheu alo tivata lal twal zola chuan mi puyan ron pung khom nga zungzunga shang ate ho chu lal leika pui sanga chuan an lon chho ngala lalpa hnunga chuan an ding tlara lalpa chuan mi pui tong rimurmur chu khapdai turin tlang au chu ati a tlang au chu ring tak hian ron awa mi pui te u kan beng chi ila kan lalpan thu a soido ne a hanti a mi pui tong rimurmur chu are ngal duaka khwa wang kallayan soi ang main chulai mun chu are duk mayani lalpa chuan a o a han thian masakhar khara ka khwa le tuidu tak te u kan pasal thawai sen te le nalzol pasal thawai sen te chuan kan khoram wal chu nge ya om chi pui hunrei takatanga tuma in kan tlo pu ngam to lo chu kan pasal tha te hwai sen na zara tlo po in a om le ta kami pui te u kan pasal tha te hian ol sam takin khulai ruam ko andai chuakin ka ring lawa kan soi thui de wanga tun ma po in khulai si pui khu sa in an tlan na sata wangin pasal thatam takin chan tumin an pan to thina tuma hlotling an om ngai lo ba ka nun hial chan pha te an oma akal to chu nun na em chan lo ma se lukol rot khopa dam lovin mi an ang phangai to lawani chudiang te ni wang chuan tuma in tlo po chu soilo nai po an nai du talawa kapala lai khan pasal thawai sen shang puya nalzol pasal tha shang ke mapa ho hian an zuk dai chuak le ta ani chumi tumi ro chuan tuma in nunna chan le at pha an om talawa ma se pasal tha shang puya ti lo chutu ma in kalnon le tumna an nei to lawani kan pasal tha shang puya chuan kalnon le nge atum kha aninga ya hun lo taka van doi thak takin mual min liam san ta hlau mai si a tuna kan pasal tha ten an tlo chuak le ta chawani kan pasal tha ten si pui an dai chwa dan le sai an ka dan te hi kan sia chak vek karinga ka pasal tha sat ku nga hian min han shil te se ati a mi pui te chuan sia chian lo hlawin lal le ka pui sang chuan ron nai ngal tuawa pasal tha sat ku nga chu an lalpa bula chuan nawadinga mi pui te chu an ngoi le ngal duka ole lalpan min som tak sia chuan ti in ring tak hian si pui an thlena tanga an thil ton te hwai ho thom le anin beidan zong te chu ngai nom takin a han soi chhota a chong kamathiam boka shanga hwai sen na zara nungdama khwaron lut le theyan ni dan te si puyan chan dan te le sai rwal tam tak an chan chhuwa thote shangan sai chal avoi khat ka na kanon ngai hau lawa aka thluk ngal dan te chu a han soya mi pui te chuan shanga chu hwai sen an ti in a thian te nen chuan an ngai sang tak zeta tlangwal pian nal zei zoi phiar fat mai le mel pa shak mel thabok si pasal thasha nga chunula te chuan an run sang kai nge se ti mel hian an mela anila chuan chutiang lam reng chu angai saksi lo pasal thasat ku ngan asoi zwa chuan mi pui te chuan kutan beng dura lalpa chuan kan pasal tha te zara si pui chu dai chu ani le ta ani nalzol pasal tha te u soidu in neem a hanti a kap sang ale chala chuan shanga chu soi turin an titlata shanga chuan ani le lalpa I khoram chunga phal taka minram wa tira wangin kan thian ho hian lom thu kan shil tak meu chi ani thildang chu usat kunga khan soi to a si pui khu tu na tang chuan tlo sir na tur a om to in ka ring lo a hanti a chu thu zet chuan mi puite lomin an aw ta hlwa maya lalpa chuan mi pui hlim thom chu akutin han zap daya shanga te bula lom tho soi ve ngal boka mi pui an chin nu chuan lal ina an lut ve ta a lalpa chuan
khua atlai to boka shanga zan in chu riak mai ula zan ria po mundang pan ngai lovin kan kep vek to chewania ti in ngin ngol tak chuan han soma khua athim ani to bok nen shanga de ho chuan ria mai chu an rem ti tlang ta a zanria chu puar takin lal ina chuan an eya shanga te chu zolbu ka kai turin kalantuma lungphun lal ngur khu ma chuan heta riak mai ula ati de utlata ma se shanga chuan lalpa zolbu ka kanjuk riak zo ka nge ti in lal in chuan chu asanta a atu khwa alovara an chen thum chuan an tho sang sanga lal in an panma in lungphun khwa chu an han fanga lal in lampanin an hole ta a tuk chuan chu ma takan eya lal ngur khu ma chu akhoram chunga mi sayan ka awangin lom thu soinan a ngau pakhat an pe a an khwa panin an hole tawang wangani hunte aral duaka shanga pu anaw ching puinen hlo thlawin an boile zak zak to a lom an la a na po an thok so chin hle ani bu seng don hnaya chuan sangal vengin shanga po an lo lama ariak tut mai ani chumi kumzet chu sarwalan tamin an ngal hle maya zautin maya hian talkhuang hi zan rei po omlovina ri tluar zela ramria kho chuan sangal sa po an ei tam na ro e lowawa perngau an da fur loma an perngau dala chu ni thum aral chuan an hlau le lova waw an sam boka chuti chungpon a then chuan bu chu an veng him zo lawani shanga chuan alo chung muntin maya chuan mau in khakri turin tar fur maya nangin athlung kwal puta thlama tangin ain porik chok china talkhuang nen sangal aka preng boka chutianga tlaiwara aven china wang chuan an bu chu ahim thei sham chawani tu khat chu nidang anglo takin khwa atheng thonwam em maya ni chuak tela chu tuk dang zong ain amoye moti tur hi ani nge a shang tuk chuan ei kham chu ati dan ngai bokin namthla ka amuzang thal ara zan lama sangalan veng klai wara chuna an mule mai thin ani chutia amu chu amu hil ngal thwaya amu mang hi alo nei le a amu manga chuan tlongkam lungpui chunga hian alo thu a tuiluang phuan so bur chu alo thlira chuti lai chuan a hnung lama tang hian taite ti a ko na o chu she thuta rang takin ale hoya a hnunga chuan apa hi lungpui chung alo ding reng maya shanga chuan kapa ti le hlim taka tho ngal chu arwala apa chuan taite tunlai chu ha hle maimo piara la changin kalo thli reng chin chewasin tunba khi chu ka mu thei to don lo che ani piara la changa ka chwa thei huna top ta si a lunga email tak chuan a hanti dam duama shanga chuan kapa enga tinge a hanti ha a apa chuan taite shingmi ti tan hun ruat ani a piara la changin in manglama ron in lar theina voithum kan neya chu tun hi voithum imangamin mu na anita ipuitling ta a inun ka mu in ka chuang tak zet che ani taite ngun takin lo ngai thla ang che inula mangai wangin ka phuba chu ila theila watiro a hanti phota shanga chuan in thiam lo mel takhian o kapa ka mangai hi keima anga fasha panei lawani ka phallo wangani ti ina pa chu changa apa chuan afapa chu hannui warwara taite itidik che ani mishing te hiril ruchiat na le isik na in kan khata mitha chu omma se mitha lo te hian kan nun an tirai muang lovin an ti chep zo thin taite hun tam ka nei talo ipa min ka phlum tu chu imanga ichong puipa pasal tha za thangani lovin khori nim upa min nita twaliana ani son inu nen kan in ngai zon lain inu hi ati buai renga nupuya hial nei tumin athlem china inu nen po kanin kar thu a chechep nge a ma se twaliana do soiwang ti ka she chuak ta ani ti chuan inu nen kan in nei ta a nalzo la kan pem ta ani twaliana chuan pasal tha za thanga apuma min ka phlumani chuan sial pui chu atiama min lo chang ta kha an ni renga min lo chang nge ya ma se film khurna katlak cham ngai lo wang nge ka mu masata zoka silain mintin ngala rang takin ka bullung ka phen wata silai chu arun puak zui ve ngala ma se min fu lo
ka le tuma ka va bi lai chuan ka hnung lam le hmalama silai ron puak le a ka hmalama mi chuan min fu lo ka hnung lama mi chuan ka thin ngor do tin min fu ta a ka twar chhuak zo talavani ka hnung lama to liana chuan min lo chang ru ve reng ni in a in sa seng zui nga la zathanga chuan ama ka hlume mo min ti chau zo kani taite itan to liana hi mi hlo omani a ka phuba ron lange ang cheti in aral zui le tariai ria ya kapsanga chuan shanga mu hi lai lu a chuan a han khoya shanga chu pasal thati taka har ngal wata e khai chanpa delhum sa e tumem ni ti in afiam ngal bora shanga chu rang takin a thowata e khai alo ni hi heini po ko la lo herliam roi chu ani si hi ti chen kalo mu hi la ni mo ti in a khisuka kapsanga chuan I chaw tong khong ani kha he bu po a himin alak thei chep to ani hi hote zanja chu kan lama lo e pheiro khai ram ar ka chu mania som tur che in kalau kalani hi ati a shanga chuan e chan panei man hi chine sangal sa ringot zonga ne tan riau mai ram ar sa chu atui ngo tangle kalau e don nia zanria kan chum veng chu milo ngak lok ro khai ati ngala kapsanga chuan kan kep vek to che tiro kalang ati ta ka chuan an in zui chuak ta a shanga chuan amu mang chu ngai to zui nau nawa apa chu ngai hle mai boka bu seng zo a an bu te in an thlen kim nuwa apa phuba la tura khori ni makal chu atum nget tabur maya kapsanga ti thlam chu an thlenga kapsanga naw kaplian chuan e ushang ilo phei theimo ka u kut them thiam zara ram ar sa I han ei tlang ti ang u alo ti sok soka shanga chuan trom le za po don lovin I u tong kam cha karon ruak mai choni hi kablian engtin ngei u chuan ram ar chu man le amit I en chiangem amit del te hi alo ni re wangkati noi kur pa chuan han ti a kabliana chuan amit delani om te takke a amit kha apwal pol ru min ka sha alo ti vevat boka kapsanga la chuan amit del sa hlei hi atuyan ti kha in ei du lo le keima in ka vai ma mai zuknya le alo ti thunga anui tlang hama zanjaten ei zo nu chuan lamtha ka vai bel zuk pa in an thu thwang duaya enge mo soin anui ho dar china khwa athim don nai chu an tamaya kapsanga chuan chanpa zan in chu keima in kan lo hi kalo venganga kabliana hian in bu ven pui ve thung che sela acha ange atia shanga chuan angai love nangni pon bu venin ngai ve tho hi atia kapsanga chuan nangma in bu I venga imeng rim tong lutuka na ala tam don chau nen I chau pha pal zongin nanglo che chuak turan omlo hi alo ti wata kabliana chuan ni e alo ti ve boka shanga chuan han nar viau ma se adang zo tangang lova shanga le kabliana chu anlo lampanin an phei le ta a anlo an thlenga shanga chuan kablian nanglo mo masala kan meng masa ange ati a kabliana chuan nang masa jok ro khai nizan lama kamutama chuna kamuchak boknen kamut pola chuak love a alo ti a shanga chuan vo in chu ni tlawan vai mut kan tua kha nanglo mula kan meng masa zo kange ati le ta ka chuan kabliana chuan nyalmi ani lo ti asia a mu masa zo ka chuan a tangta a chu zan chu shanga po zan lai pel hu chuan hadam takin amu hil ve ta a bu an seng chhota a shanga te bu chu azu wa lo boka bu mina chabok nen bu lak asot lo hle maya anrin ai ma in bu an thar hnem tarenga mautluk zon hial an thara an khwa a chuan bu thar hnem pol an ni phahial ani bu te in lama an thlen zota a khwa atui hul chho to nen bo ruak po nuam chho ta viau maya shanga chuan apa phuba la tura kal chu aril ruk ta a thian te shil hau lawa kal le ngot mai chu a cheber po tong ve thei ani a chu wang chuan shil ve nge chu tha in a shia a chumi zan chuan zolbuk an kai tlanga an khonula mel tharin puite in lama leng turin an thian thum chuan an in zui chuak ta a kalkonga chuan apa thatu diktak tualiana khorinim upamin ta ani ti asha thule phubala tura zin chu atum thu chu a thian te pahni bula chuan a shila kapsanga le chala chuan
kalve an tum thu chu an shil ngal panga shanga chuan keima wang chuan in hna te thut la ve a nangni ka ai hna pha pui mai ni lo ka u nau te engma shil lawa han chu asan bo cheu chu kalo hoa in mel nur ka mule na sadon si a in lo shat ve chuan in mel nur ka mu to em lawang chu ka ti fiam thu chuan han ti a kapsanga chuan ran ngawi wazong le don chu ani lo mo nang hi khwal khuwa hian ni lo ngal ru je kin ania karin ni kan lo zui ve che chuan kan hnok sak I hlau dewani mo a han ti a an nui dar dara a chan te chuan kalven tum tlata wangin a hnial du talawa a chan te atan an in pek zia a sha chuan alom ru tak zeta atu ka khori hnim lampana chhuwa chuat an tum tlang ta a an chung te bula chuan sapela ram chuak tur anga in soi vek chu an rel tlang boka a chan chu tuma an shelo se an du wang ani an thu rel ten zo nu chuan rin puite in lam chun pan ta ngala rin puite ina chuan in leng chuang kai an lo tam le viau to maya shanga te po chun lut ve ta a rin pui chuan shanga chu no takin alo mela alo bezui sok soka thut mun ten rem fela fiam thu te soin an nui dar dara an nui thoma re a khwa wang kal lai chuan wal upa azi ka chuan shanga lungphun si pui in vakal chan chin te mi ti tia changin kan lo sha a ngai thak te wachak om em vele ti in shanga te thian ho chon en kwala shanga chuan u aizik si pui kan kal chan chin soi tur em em om shan lo hei kap sang hian soi tur a sha te ni chuan an soi te se ati zom zata kap sang soi chak zong takalo ni a si pui an vadai chwa chan chin le shanga sai ka chan chin chu ngai dom takin a han soya a soi chung zong chuan an ngoi thapa a soi zo chuan shanga chu an ngai sangin tluklo en hian an en thapa kap sang le chala po hwai an ti in an ngai sang thar tak zetani leng hon ar aron khwang zui al ala zan lo rei chuan zolbuk panin an ho vele ta a atuk zing khofing charwal chuan changa te thian ho chu an tho sang sanga an chan te ti har hlau takin zolbuk an chwa sana ko chwa in ngak tura in tiamin in siam turin mani in lam an pana ko chwa an thlengki ma khori nim lam pan chuan an chuak ta lungphun khwa le shei chuk chuan hela phubala tura kalan ni awang chuan mi hmulo tur ang berakal chu an tumani lungphun le shei chuk chu an pel fela mun biru tak mai korte tuilo omna chuan tu chuan tur an rela ahla to lo boka an man mo lo boka sangal sarep an paite chu mau bura an chhum ri bar para shanga chu lungpui chunga athungoi wang wanga kapsang chuan chan pasang engtia man lak nge kan tumang ti ina zot khawa shanga chuan khori nim hi poite nen in ompol nok mayan ni a anlal po fan ailal zakhuma ani ti in shat kha film khur taka kan chet angai dona kapa thattu an upamin to liana te in le ama po engtin nge ka sha theyang ti hi ka ngai to me kani a han ti a chala chuan o mi kan zot mai do na lom I boina ho e mai khwa kan lu tanga an in kan zo tanga ani tar kun chu alui tan mokanga I akanga khwa kan chwa san mai do na lom a han te ol sam eta kapsanga chuan chalangai dan hi thaphian mai ti in anui huka chala khori nim wal rwal kan ngam lawange ani chu tar kun po lo ni se tu le fa te po lo nei nwal theya chuti maya ol samin anlal upamin lu me chu min hon tir phal lawang a han ti a shanga chuan chala isoi dik che e ma se kap sanga soi hi kan boina tur chu ani keima in khwa kalu tanga kan vai lu zong in thup a har zo kang nangnin ko chwa min lo ngak don nia arem chan da na zirin ka chet maya nga yang tin tong kwam lung leng lama changin lut ila kan kholu khan lama min lo ngak don nia a han ti char chara a chan te pahni po chuan chaberin an shia a an chan pa hi an ring tok boka tuk chuan an e kham chuan vaibel zu in an thule wangwanga man mo lem lo takin an kal le ta a khori nim ram chung an luta khwa an lu ma chuan tong ruam lama an in her liam ta daya tong kama zanja tur an rel te te a puarnalin zanja an eya
lungleng le khorihnim in kalpo na chang chuan khorihnim chon panta a tongan dai kai na lama chuan kallam hnu le holam hnu chu anin dai pol chuka kongdunga po anung zong le mazongin an kal thul an nui za chu an nui kur kur china fe horam kal horem hnu an han ngak le phota unaw mel hai hun vela ko chu an thlenga sanga chuan engpo tok thei kan ni a jing khovar ma a kalola lang lawani chuan kachin in ngai vendon nia ti ina thla a kapsa nga le chala chu an kholu khan lampanin an kalzuya khochung lut lovin daya khwa chun hela an kholu khan lama chuan an biru tarana an liam hnu chuan sanga chuan apuan ventur ung thatak pop chip chep chu phora chang el fik moka chang el tui chuan lei atidia ka a hmai le taksa te chuan a hnoi rang nuaya putar chop tak angin khwa chu tiang holin aluta a khochunga lu ma chuan daya asilai te thukru veka khwa chu tiang holin aluta bo bo mai tha eng roi roya mi chen khat alo mutu te chuan puhluta chin hi o tar tiang holani to chung po hian zan te hiala leng chuak pe ya anti san maya nau pang pon to ri lai lam chu pana mi panau pang ama alo kal hi to khlawa putar o thiam ang tok chuan tai te ho te upamin to alian te in mi swai te kalau upata nge ni an in ka hai tlat mai a han ti a chu nau pang chuan kapu zana hian leng to lola iputar to si a han ti rewa sanga chuan tai te putar ni hnu hian thian ti hi an ngai om do via wasin a han ti a nau pang chuan kapu ole min zui ro ka shwayang che atia an in zui ta a an kallain changa chuan taite kan thleng ton to em ahla tariawin ka shemai zana chuan lal in omna po ka haivek mai ka ti a hanti bo bawa nau pang chuan kapu hla to lave so solai in lian deuh so ani to alom kan lal in po apia lama ani kha om ati a shanga chuan taite ani takmo tar hi zong kan heti tlat chin kalome ti hi chuan ka she to ang vapon to ve to khai ati a nau pang chuan chang to lem lo chuan tlan san ta ngala apa thattu te ina sha ta ka chuan mi hmu lo dan berin dai lama pan wata asilai li ipte pui thu ruk chu avala wata daya bok helin apa thattu to aliana in lam chu apan ta a upamin to aliana te in chu alaili in hian a hwal vel khupa hanbi ruk narem chang awang kher mai an kom thlang te ina chuan walwal te chuan thla eng rui mai chu chimin lengi an chaya an ri ham mai boka chuti lai ka ra lu chua kan om ve sek bok nen putu aliana chu upamin ani a lal ina a chuan kai nge chu ring ringota an in bula lo chana ama nge yani ti shat nan an le ka puya ra rwala da chat mai kha atumani a anin hnuai thimla ya bi ruk chu tum taringota ma se sial an lo bok khup mai bok si sial chu atiral khelanga an bok ati tho sup supang ti chu lau bok si a angai to na boy tam mai le upamin to aliana la amela la sheder silo midang chunga kuta thlak palang ti hlau bok nen mai miching mewin amalak dan tur chu angai to awang wanga atopa chuan lal in pan phota putwa liana chu lal in chuang ka yem ti chu shiat phot a ho zui ru ka rem chang mu hun huna apa phuba chu lak mai aril ruk ta a lal in lam chu thimlai ze la kalin azong ta a reipo zona ngai lo lal in ani ti sha takle in lian deuh mai le ka pui po zau tak mai hi a munga la chulam chu thimlai zel chu ina pana mi hmu lovin lal in hnuai chu a thleng tamaya lal in hnuaya chuan a tom tarana an ti te chu angai thla a zu an rui tlang hle ani an ti a pho sho tlang kher mai an nui le ham china a hnu dewa chuan mi pakhat hian lalpa nalzol pasal tha shanga an ti ta in ka sha apa chu pasal tha sang puya khani ome chumi te le lungphun pasal tha te chuan lungphun ram chung si pui sang tu man an to po ngam lau kha an to po ani oma sai chal tak an ka pani oma sin lungphun lam kan u naw ti soi ka shat a han ti chara lalpa zakhu ma chuan
pasal thawai sen tak zong an ni nge yang le so si puidai lu ta sai chal hial kap thei chu a han ti char chara pakhathian kungi pa tu mo an pasal thahming kha shranga mo apa chu sang puyamo aron ti vata kungi pa chuan oni e lu ta pa lalpa putwa liana kan upamin meu po alung lam aleng thar ti aniange wanglai ni te a sha chwa tir ni ma na ti in anui zui hwa upamin to liana chuan kungi pa mai chin hi o wanglai hun te chu kan ngai tlang ve kang chu kan ro lian ni fapai iti na nyang chu mo a han ti le a kungi pa chuan nyang chu mo le apa chhun fu vya wani ome a han ti le a lalpa chuan nalzol khwa so ate vyau na a pasal thawai sin nga ria wani hmel somo kan poi pasal tha te reng in an ngam lo mai a han ti a shanga chuan apa that tu chu akal ve nge ti a sha a tu ber nge ni ang ti in abi thak na na zong ta a thom dim te in hnuai kot an lo lama chuan in hnuaya thingtuai chu adua in thazau tak hian alon kai ta a bang chu dim te a keu ka vin abi tadak daka putwa liana mela mu chu a thin rim na zwal sawa putar zang kulkhin khen to a mu atum chu ati swal viau mai putar lahar wang mel takhin rawa fim phurpo tul zwal sawina shenge nge ani upamin tualiana chuan shanga mingan soya tang chuan hlau thon ruk na hi anei ta tlata aril ru chuan katha ani ti tun an shelawa zathanga tha ang veka an ngai kha ani a atiril ru nawa ma se atiril chu akhur dir thau mai anlal chu midang ho huna thu soi pui du thu chu ashila lalpa kan chung ko thila biak fal lok cheka du'a ka upa puiten min lo she thiam ula an chin huna kalo nu fwalange a hanti a lalpa chuan ni tuke a ka upa min mewin ka sha chawa a soidu chu poimo win ka ringe kungi pa awang lai chanchin te min soi pui du te poni ma na noi huk chuan hanti zoma shanga du thu sam awani em ama chawin apa thattu chu a khalfal theido na si a lenghon ar khwang ta al ala lal upa te chu an chin zui phaka upamin to aliana chau chu a thu takar mai bungkwana atop ta